Vawiin hi Bra Alex birthday a ni a eh a hmingin cake zai ve tur te a ni a dar thumah cake zai an tia kei ka hman har ta hlauh mai a kan thian thenkhat te hnung lamah an rawn kal a a then an thleng tawh a chuti lai chuan kan kal kim thei lo va ang pawh ni se thlir tuten hmuh duh te ka nei takin a theih ang ang a hi kan rawn ti lang ve dawn a ni. Ruai theh te pawh kan chak viau amaherawh chu kan thei si lo a chuvang chuanin helai a lo kal khawm te rimawi hmang te a min lo ehh min lo lawmpui tu te zavai chungah khanin lawmthu ka sawi a ni lawmthu lawmthu sawi hi ka thiam lo a ah khati zawng kha ni mai rawh se tin ka tawng hi a chak lo tawh lutuk a ah tih bak kha chu lawmthu sawi ngaihna ka hre lo chuanin ka nu hi tawngtai turin kan sawm ang e. Nia hei vawiin nia ka fapa Alex Lalchhuankima a piancham Pathianin min hruai thleng hi ih ka lawm em em a mihring tak te chuanin eng nge kan thlen chin tur eng nge kan thlen zel tur hriat a ni lo va amaherawh chu Pathian hian a hruaiin min hruai em em a a bik takin amah leh an an nupa hian Pathian hian a awmpui a. Ih mihring tak hi chuanin vawiin ni te hi kan thleng ang em thleng lo ang em tih te ngaihtuahna te hian a awm thin a mahse Pathianin thil a ti thei a tih theih loh a nei lo a lei leh van siamtu Pathian neitu kan nih avangin leh amah hi Pathian hian a hmangaih em em a tin hmangaihna thil thlawn pek ni se nasa takin a dawng a ram tin atangin Mizoram pawn thlengin ah thingtlang hmun kilkhawr thlengin. Tiang hian an tih theih ang ang atana an tih theih ang ang te rawn tiin vawiin eh tun hun hi ih mite min tawngtaina kohhran hrang hrang te ih zing tawngtai inkhawm ah te min lo tawngtai sak a inkhawm na ah te min lo tawngtai sak a. Mimal ang te pawhin tiang chuan min tawngtai sak nasa em em a, heng tawngtaina leh hmangaihna thil thlawn pek kan dawn te hmangaihna a atana damna tura dil dil sak tute min dil sak tute zawng zawng hnenah hian lawmthu ka sawi a, an dil an dil hi a thlawn lovang tih hi ka ring tlat a vawiin ni ah hian. Ih amah pawh ti hian chak lo hle mahsela beiseina Pathian lamah beiseina sang tak kan nei a, chu kan beiseina chu vawiin ni ah pawh hian ih a thlawn lovang tih hi ka han sawi duh a, ih hei ti ti hian cake ni se a birthday cake ni se hmangaihtu ten an han pe liam liam a, tin nizan lamah te Victor-a'n Ih khatiang khanin youtube lamah te program te an rawn buatsaih te kha ropui ka ti a, mittui hi a tla zawih zawih a, hmangaihtu te tawngkam leh chetzia te ah kan han hmuh hian kan mittui hi a tla lo thei lo va, chuvangin ah Mizoram mipui leh Mizoram pawna Mizo eh Mizo Zofa te zawng zawng chungah hian vawiin ah hian lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni. Tichuanin. Ih a mi sawm angin ka fapa in min sawm angin tawngtaina te kan hmang ang a tichuan ka hun chu tawp mai rawh se i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che Pathian nung leh engkim ti thei i ni a. Mi rethei te, hnehchhiah te, bawi leh riangvai te Pathian chu Lalpa vawiin ni ah hian kan fak che a, kan chawi mawi che a ni. Lalpa, hei ka fapa Alex Lalchhuankima, hun rei tak Lalpa natna in a ti buai a, kan lungngaih chang te, kan mangan chang te pawh Lalpa a tam a, kan beidawn chang te pawh Lalpa a awm thin. Mahse Lalpa, He khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang i tih tlat avangin chu thlamuanna chu Lalpa he in chhungah hian a thar ei rawn thlen tir avangin i hnenah lawmthu ka rawn sawi a ni. Lalpa beidawng lovin i hnenah hian Lalpa kan mamawh tinreng hi kan rawn dil thin che a, a damna tur te, chakna thar a neihna tur atana te pawh Lalpa kan rawn dil fo thin che a ni. Vawinia hian Lalpa hei a piancham Lalpa thleng thei a, Lalpa nangin i hruaite ropui ka ti a. Aw ka Pathian ropui, vawiin nia hei thil pek ropui tak mai hei a birthday cake te Lalpa hmangaih tu ten an han pe a aw Lalpa sum leh pai ni se te Lalpa nang in nei la aw Lalpa a nupui a duh tak mai leh a hmangaih tak mai in Lalpa hei te aw thinlung leh tih tak zet in hmangaih na zawng zawng nen a enkawl a aw Lalpa kan dil fo che a Lalpa vawiin nia hian ka rawn dil leh dawn che a nupui pawh Lalpa chakna te i pe a aw huaisenna te chhelna te i pe a tichuan ching ka rawn dil a che Amen. Kan fapa Lalchhuankima Pathianina he khawvel eng hmu tura a pian ni ka zuk ngaihtuahin ah ni dangah chuan sawina hun pawh hi a awm lo va an piang hlawt a laihrui an lo suih tha lo deuh a nurse in civil ah thisen a chhuak vak mai a zankhuain. Tichuanin hnute tui pawh hnek tir vak suh u, glucose te hne tam rawh se an rawn ti a. Tiang chuanin a pian atanga khawvel eng an hmuh ve atanga harsatna a tawh dan te kan han ngaihtuahin kha kha ah eng emaw natna te hi a tawng chho a tawng chho va. Amaherawh chu Pathianin ah Malsawma ti hrisel chho ta ah nat em em nei lovin eh an rawn tlangval a, an tlangval hian vawiin nia birthday kan lawmna nia ka sawi duh chu kum 17. A nih hian far kawnah thek te leh thek puiah ka kalpui a, tah chuan kan driver hi David a nia bawngkawn lama awm saw. Tichuan ani hianin mi ina ka leng lai kha min ko va, pa vawiin hi ka birthday a ni ve a tia tah chuanin cheng 50 hi ka pe a ni. Mi bathlarah mi veranda a birthday hi David-a nen uai uai an lei a, an ei dun a. Aaa chu chu ka rilruah hian ka mitthla a awm reng a, khami tuma a birthday ka lawmsakna kha cheng 50 a nia uai uai an ei dun a mi bathlarah. Tichuanin a hnu leh lawkah kan han chhuak dun a, ah vawk hi kan phur a, kan duh tawk kan la lei kim lo deuh a, kawl kulh ah khian aw dul te ah khian vawk lian zet mai singkhat sang ngaiin inchi 50 bawr vel hi an nei a, lei rawh u min tia. Kan motor a min load sak theih chuan in chhiar zat hian kan lei ange ka ti a. Tah chuan tlangval sawm vel an va ko khawm a, kan motor ah load an tum an beidawng ta thak a, ah a chak ve ang reng a an bawk a lian bawk a. A nih leh ka lei dawn chuan in load thei si lova. Keimahnin kan load theih chuan sanghnihin min hniam thei angem ka ti fiam leh a, ah vawk neitu pa chuan ah in load thei a thu aniang chu a ti a. Tah chuanin kan sawi duhna chhan chu vanglai an hmang chho tan a, ih kan pa fa in a beng ve ve a, kut veilam ve ve in kan vuan a, A zak hnuai vawk zak hnuaiah kut ban rekah invuanin kan driver David-a kha pate reuh te a nia, chu chuan a meiah a lo khai a. Kan pa fain khatia kan han vuan kha kan motor-ah kan load ta daih mai a. Mak hian ti em em a, ka pu i fapa hi a va chak em em ve an tia, keimah chak lam ai khan ka fapa kha chak riau khan an hria a. Mi a dan a lo awm ve deuh bawk a, chungte kan zuk mitthla a, vawinia natna ina a chunga thu an nei ta tlat mai leh a lawmthu kha chu kan nu in tawngtaiah leh a englo ah khan a sawi tho va, chuvang chuanin vawinia vanglai hmang tur chauh ina Natna harsatna an tuar a chang a tir phei chuan a thinlung pawh a vui, kei pawh ka vui. Pathian kan dem lek lek a ni. Amaherawh chu Pathianin keini chhung kan fate a hmangaih zia lo lana kan hriat theihna turin Zoram dung leh vang piah lama Zoram pawn a foreign lam thleng maia min tawngtai puina leh thil pek min peknaah hian lawmthu kan sawi bang lo va. Chutah chuan Pathianin mihring nia a rawn duan chhuahnaah hian Lalpan tum a nei a, he natna ta hi Lalpan a tidam ngei ngei dawn a rinna hi kan nei tlat a, chu pawh chu a hlawhtlin kan beisei a ni. Mahse, a tuartu tan chuan beisei a bo ang, a hrehawm. Zopa pawh harsatna hnuaia a kun lai khan a pian ni leh mipa fa a pai ta a tihna zan nen hian an chhe dawng nawm rawh se ti hial a. Mahse Pathianin a din thar leh a, a neih thin ai ropui zawk a pe leh ang khan kan fapa hi Lalpan din thar leh a tum niin kan hria a, chumi tur pawh chuan Pathian kan kar ve a ni. Chu chu a Pathianin a hnenah pawh tih tum a neih hi tawrh lai chuanin a lawmawm lo hle a, mahse Lalpan thil ropui tak he natna khum ata hi a kai tho leng tih hi kan ring tlat kan beisei bawk a ni tih kha kan sawi duh ni se min hmangaihtu leh amah lainattu mi zawng zawng te chungah kan Lalpa Isua hming lawm thu ka sawi ni rawh se. Victor a lo thleng a scavenger thil pek an pe a ni. Zariat 36 a nia sangruk zariat nangmah nia nen kha hian amah mi ka hlan leng a ka chu duh ka nei leh en mai dawn hrep hei hi mipui ho in an lo thawh khawm kha nia nu ina ka inbia maw dam leh vat ang tawh Ka supporter i ngah teh mai a ni aw. Lawm lutuk. Lawm tak zet zet. Kan la zai ho leh dawn nia tawh. Teh reng mai. Country pawh ka tui ve tan tawh nia. Country hi ka zuam lo i tih thin ka. Ka zuam lo. Min siam tir a tum thin a ka thiam si lo a country mahse ka ti ngam tawh ang aw. Ale. Enteh. Nu khua si kha ka rawn kalsan ve tho si ka tlan le. Aw ni maw happy birthday aw ṭhepa awle awle ale buai theih dan chi hrang hrangin chuanin hei Victor-a Alex-a nu leh a pa in thla an lakpui mek a ni nizanah Victor-a'n live in thil a tihsak a lawmawm tak zet a mipuite thawhkhawm che engemaw zat a rawn hlan a ni. Lawmawm tak zet tui a ko chhuak lo thei lo a ni. Ei hrim hrim loh chuan dik thei nang ei hrim hrim rawh birthday cake. Birthday cake ei na tunah a zai lam kha chu room ah khan zai theih chiah lo va umm helamah hianin birthday cake pu te pawh. Ei tuam tuam a heng puiin in va hma in va fel vut vut ve in va rang vut vut bik ve a umm hetiang Grace hi sawi lo a. Chuan ka sawi tawh a vawiini ah hianin ehh kan pa birthday hetia kan ni dangah chuanin tiang kan lawm ngai lo lawm ti mai ila vawiini ah pawh kan lawm em em pawh a ni chuang lo a Pathian hnena lawmthu sawina. Mipa fawmin a ni a thenrual tha min hmangaihtu te a vaiin kan sawm thei lo a amaherawhchu ih chhungkhat laina te nen tikhanin min hmangaih tu a kan te an tam rual rualin eng nge vawiin kan sawm te hi in hlu hle mai a ahh birthday hi kan vawiin ni ah hian kan han lawm tiang a kan tih na chhan deuh chu hei kan hre vek ang a ahh a damlo a dam lohna a rei tawh a chuanin ihh eng nge nizan lamah te Victor an tikhanin an lo lo bawk a eng nge hei cheng singa leh tih lai mai eng nge a total hi a ziak kim lo singa leh tih lai mai a rawn hmu chhuak a ahh heng te vang hianin mipui mipui ten min hmangaih a ni tih kan hriat avang hian kan nupa hian lawmthu ka han sawi leh duh a vawinia a birthday tia ih kan tihna chhan chu ah rei tak a dam lo a a dam loh tawh avanga ih Pathian hnena lawmthu sawi nan ih dam a dam dawn a ni tih damna puan pahin a nih chu ah lawmthu sawi nan eh Pathian hnena inhlan pahin. Chumi chu kan buatsaih chhan chu ni e tih kha kan sawi duh. MK lo ti leh tawh saw lam atang sawnin a ngai thei bik e Bawihte sawn maw. Zawr chu sangha lianpui rawn man lawng rawn keng mai ang nakin ah MK te an lo thleng a ngei lo ken room spray chu mi room room spray chu mi a tha ve hei an thlak lawk a a thlak lawk a grace in nge an lo in tat rang em em hei vawi lah hi aw lo in tat rang lutuk mai. Kan ho kha sawi tawh angin kan kim hlei thei lo tah hian dinner te nupa leh fa te an nia in va thleng hma bik ve nang ni ni lo phone lai khan khawi nge awm kei kha ka let leh a bakah bank ramri kawn bank tih te hi maw M_R_B kal kual leh kha ka ngai sia maw ka let leh a chumi tur chuanin ka kal leh a. Tinge na awm ngang lo a ni. Ah chuan helai hian Brahmona chuanin Brahmona balhla a lo ei a birthday cake helam hian lo buaipui bawk a umm cake ei tu te. Heti lai hian birthday cake kan inrual vel dawn nih chu birthday cake pakhat a lo awm hei a ngainat em em mai lukhum happy birthday mite an van tui awm ei zar zar rawh hei a chunga mi kha ei ve thei em hemi hi hei enge lukhum tho ni maw umm lukhum tho tah hian hei lukhum bawk a chuan a tirah khan maw keipawh thla chu ka la lo. Rawn thlen tlai nen helai hian happy birthday a pa a inti a Alex lukhum kha nia ang ngar ngar khawp mai hei tawh hei tiang lukhum hi ngaina em em mai a tunah chuan in a khum hlei thei tawh bawk si lova thian zarah engtik nge emaw chuan lukhum leh ngei ang tih kha kan tawngtai na leh kha ngenna te pawh. a ni bawk a ni a pawh em hianin hei room spray te eng emaw a rawn keng a chinah khan a rawn thleng deuh chauh bawk a umm Stevie hei a lut thla chiah. Kimkimi chair put Kimkimi chair put lo thleng a hei khai hei thlan lo lak pui leh ta he lam rang lo la ve ange hei bro M_K pa hla phuah chhan dam tu min hmangaihna chu tih kan sang tuna a thlangtu bra Muana of Salem. Simona. Simona. Simona mo Simona ti ve na. Chhungdam tun hmangaih chu nitin zan tin ka lo hre ta. A thi na ka thi vangin thawhlehna ah thinlung ka lo ni ta. Thina lui ral ka lo kai ta, Khawvel mi ten an hrethiam lo. He lei in hi ral mah sela, ka nun chu Isua ni. Ka thla kal Lalpa hnenah, ka thla kal Lalpa hnenah, vansang mu ang a leng ve. Tuna ka chawl hna Krista ah ka chhuahsan tawh he lei hreawm ram hi. Thihna lui ral ka lo kai ta, khawvel miten hrethiam lo. He lei hi ral mah sela ka nunna chu Isua a ni. Kei taksa boral turah hian, kei taksa boral turah hian Isua hmel chu lang zel se. Mite hnena rinna pein ka hun zawng hi ka hmang ral tawh ang a. Thina lui ral ka lo ngai ta, khawvel miten Thiam lo he lei in thi ral mah sela ka nunna chu Isua a ni. Kan lo sawi mai mai a, hei an ni tan chuan an ina han rel te pawh hi nuam chiah lo ta, tanpuina te pawh an dawng hnem tawh a tho a. Amaherawhchu an natna hi enge a ril an ti dawn nge hei a beh dan pawh kan hre vek ta ih hetiang helaiah in leh lo to tak an luah bawk a to tak te in tiang kha a ni ta in luah man ringawt ah pawh khan thlakin han chhuak hi chu sing ve hi chu tam vak mai nia chuvang chuan ih. A daih i zo han tih hi a awm miah lo ta. Tunah hei engtianga enkawl zel nge ngai dawn a nihna takah chuan morphine ringawt te pawh kha ih darkar li dan vel a ngai a ni. Khami ringawt pawh kha a hauh tak em em mai a, engtikah emaw ih kar leh chho lo her tur ang khi a thawk thawk lutuk ang em chu ka hre lo va, kei hi Rinni Pathianni Kawnpuiah program ka nei a. A nih loh chuan a leh pek vel khi khilai bawr eng emaw hnai thei ang chu ni se. Ah entir nan ka lo tih chu hemi Kimtea fistal pawh ni aw fistal a ni hmang em fistal maw fistal ka lo ti mai Kimtea te pawh hi hei Chhuantea Pauthar chhung chhuak a nia ih amah te pawh hi a recording ah te pawh khan a tih chhuah theih mai thei a live in khatiang kha kan ti mai mai tling tling kha live kan ti anga donation te hi Hei mimalin pe ila a cheng sang pawh kha kan pe tling hlei thei lovang mimal chuan a har a ni. Khami ringawt kha chu enge lian thur han pe ve dawn hi tumah kan thei lo a ni. Chuvang chuan khalai te keimahni te ina kan han tlan rual deuh chuan a lo tling khawm thei a kha a tha ve tham dawn a. Chumi chu ngaihtuahna kan seng deuh a theih chuan engemaw ruahmanna kan neih chuan A tu ber ram atang hian kan rawn inhrilh anga kan inhrilh darh anga theihtawp hi chhuah tlang ang hmiang tih kha kan rawn rawt ve a nih chu engtik zan ah maw tiraw tiang chuan tum ang aw. Pi Sawmi SAD ten an pe bawk a maw? Eng eng a ni lo a hming mai mai birthday present. In phawt duh mi. Pakhat chiah kan la sa a kan za zo lo. MK pa. Pawisa chu awm ve e. Pawisa chu awm ve. Ai an na em. Pal reng a ni. Khatiang khatiang khan lo mi K_T_P ah pawh over thak a khatiang pu khan kan awm reng thei thin big box box big box ami big box si lova cake kha khi lamah khian a awm ang. Awm reng a theih bawk si lova engpawh ni se ka inhaw san chu a ngai chu ni leh ta der mai a ni kim kim in chair put la zai thiam hle mai mah chuan kan tar tho a nih hi tia mahse zai mawi lutuk. A thing rim a thing rim te ti ti zun a te ho kai maw mipa in ngeih chu hmeichhe in sam tawk phak a reu e a mahni thil ang ang kan nei a. A tha deuh sawi dawn lo ka ti. A we. Ka tawp in sawi sawi ziah zel. Sawi pe pe la dam lo bawk si ho. Tung fa.